mizo lal ho ina nam minga an puta hi a nam ming lo chhuah dana hi kan soidona mizo lal ho hanti khan sailo kan thria sailo pu chu thangura ni chumi thangura te u nau ming lo chhuah dan chau chu kan soidona mizo lal dang tam tak om ma se anni ho nam ming om zia kha chu kan soi tel don lova tin chu ba ka chuan hemi kan soi tura hi mizo history VLC ma zia kan be chan de ngor dona midang point an zia ka rin tlak lawe ti na ni lawin heta hian thangura te u nau ming lo chhuah dan kha chip chia deuh taka in zia wangin chumi lai chu kan tumbik ani box hi wangin ani zia chau hi tuntuma chuan kan han be chan don ani zia dan tlang lon deuh soi dan tlang lon deuh kan soi ma support anga chu puvel siama zia dan ani bi kherri lawa nakina thangura te u nau ming om zia kanan soi khan puvel siama zia dan ani chau ti kan thadon dia chumi ma chuan chak chhuak ho le paite ho in do thi ne an tia chuan chak chhuak ho ram chuak nge ram mu khan ram hnoya hian tleirolan hmuni chu mi than khat soi dan chuan sala an mana te an tia a thenin nau hruai an hruai honga te an tia chuan sei puya khan an hruai le ta a chupa chu hual ngo nupa fanei theilo khan fa an lo neya chuan lu sei ming kha lo pu ve ta a minga khan a thenin chualoma an tia chumi chualoma chuan fa han neya zamuaka an thringa zamuaka chuan nupui a han nei le a anupuya chuan loitlang hnam loi leri aneya an soidan chuan an nip nupa zamuaka le loi leri hian fapa hlir pasari an neya amno pangber mi pano pangber chu reidam lawin athilea fapa paruk chu andam kim veka chung rual tak an lo ni ta a chuti lai mek chuan namte ho hian an lal an chana chan piala an tia ka thluk dik angemaw ming hi lam dik lawa ol thina thluk kan tong chu thluk bik nei ani wang hian namte ho chuan an lal an chana lal turain muzo lo ani ome an khuwa khan an khuwa chu tlang khuwa tia soi nia history and trend khat kan mizo history and trend khat chuan tlang khuwa hi chinia oma lusei tlang khuwa le namte tlang khuwa te an tia engpo ni se kha chu soi chip chiar lawila namte ho lal chanta te hi an khoming chu tlang khuwa nia lal tur an khuwa anin muzo ta lo ani ome chu lal tur zongin sei puya anon lu ta ni mi kha an han betrina mi reng khan chung ruala te khu parwala te chung khu zuk beru an lal duang an lo ti zela tuma lal duan muzo lo ni ome atopa chuan namte ho chuan zamuak te chung chu an zuk beta zamuak chuan in alo du chi alo a ke ni mi chia chuti alo ti ani ome ma se anu pui loileri khan ke ni kara ti min som te chu kan kal turani atita an kalta tlang khuwa chuan lal an vanita zamuak chu lal avanita afa te paruk po chuta tang chuan an lo lal dara an lal na khuwa lo zau zela lu sei te an opa ti khan ral te chong chu te ti khan khol ring mizo nam frang kha an thu hnuaya kan oma an kan lal an nitani anti chuan an ming om zia kha kan sei to don ani zamua kan nupuya han neya anupui chu loi tlang hnam loi le ri ti kan sei to a chuan an ni kha chung ko ber ve tak mi che tak mai kha an ni ve a fama saber an han neya zadenga an tia chu zadeng ani na chan chu an in hi tuikhur kong thlang omania an ra thei sia tu mai nan za lawa an tui choi kalpa te hian anin chung chu an deng mai thina chumi choi chuan zadeng anin ti zadeng ti kha an fapa ma saber minga an sa ani zadeng adota fapa an han nei le a alo pian thlak tira len em awangin paliana tina minga an sa le a an thla te po hi paliana thla te po hi violent thleng te po khan an lal ve a amai ro chu an soidan chuan an thla te hi an rong dewa an lal rei lowa
an zinga hming thang ber pakhat chu sibuta tinia sibuta hi kan threlar viawa a then chuanin palian ni chia lo deuh te poin an soi fapa pathumna an hring le a an chiat lu tuka wanga an hming than choin thanglu a an ti le ta a Mizoram lu hnuin chimlama thanglu ho hi an lalve chumi to ta chuan thangura alo piang le ta a thangura hi no pang chum takani wanga hming an phua ania an athla te chu kan hriat du chuan thangura thla te chu sailo ho hi ni ta ni chu vai lo len thlenga Mizoram tuna Mizoram state chunga ramzau ber optu te hi an ni fapa pangana an lo hring le ta a an chung kha a pain fapa palin nei to ni pangana phei chuan an chang cheve hle to wa an lo beng cheng ve ta hle maya chuwang chuan rivunga an phua le ta a rivunga thla te chu an ro pui vak lowa Mizoram lu hnuwa khotlang lama an lal ani ome a parukna tan fapa an hring le a an parual to sia fapa li pangan lo nei to sa an chung rual em to chuwang chuan an nu pa khan ro khanei thato ka anin threwe to a mi kan o to big lo hi tin ro khum an sale ta chu ro khum an sa a chu ro khum thla tu lo ni vele ta Mizoram lu hnuwa marlam sifa te ngen tianga te an nal ve ani anti zammuaka namte ho tlang khuwa alal nu khan ani awm to lo hnuwa afa te paruk hi an nal veka amero chu afa te paruk thla te hi an lal vek lem lo til an thla te zela kha a chan chu thangura thla ten lo lena sailo ho an lo lena khang khanin an pu te unaw thalal dang te kha an deep rala an tlom deuh vekani thanglu te po khu ta an nor toma revung a palian thla te po thotlang lama ti khan Mizoram chunga hian sailo ho kha anin vai vung deuh berani kha an hnam hming lo chhuwa dan om zia chu nia hunrem changa Mizo hnam dang a hming trobul te po kan la soi le do nia ka soi mai trepa atira kanan soi chakchuak hoina tleirol an man kan hanti kha soidan ain anglowa khami an mana kha mithan khat chuan thadau ai sen namani e antia athane ro chuanin paite thaute ani e antipoka kha kan bel le zokani mithan khatin son ti ten sia hai hi chu mirin tlak taksi a chiar tur om lowina langa lal fapa nia ziak te po an oma enga po chu ni se kha chu thil chiang lo ania ram hnuya alo rola kha khan manani